Rasputin Rasputin hi Russia ram inrelbawl dan fel loh lai taka lal chhung ka puithiam a nih avang leh Russia lalnuin a atchilh tlat avangin mi huat a hlawh hle a. A tawp a tawpah chuan kahhlum a ni ta nge nge ni. Grigory Rasputin hi Siberia rama lo neitu chhungkua atangin Sanghazaria sawmruk pakua kum khan a lo piang a. An awmnaah hian lehkha zirna engmah a awm lo va, a naupan lai reng atanga thil tih theihna mak tak nei niin an sawi a. Puithiam nih tumin Varkhatur Monastery-ah Pathian thu a zir a, a zir chhuah hmain nupui a nei ta a. Fa pathum a neih hnuah Greece ramah te leh ram thianghlimah te a zin ta fo va. Sangha zakua paruk kum khan Russia khawpui Saint Petersburg-ah a tei lut ta nawlh a. Kum hnih hnuah chuan Russia lal Caesar Nicholas pahnihna leh a nupui Alexandra Fyodorovna te chuan an fapa natna khirh tak hemophilia-in a tlak bawk Alexis chu tidam thei turin an beisei a. Hmeichhe lungmaw lalnu chuan a ring ta em em a. Rasputin thil rawn ang chuan a ti ta zel mai si a. Russia chu indopui pakhatna a tel ve tak avangin Lal Caesar Nicholas pahnihna chu indona lamah hlir a ngaihtuahna leh a hun a hmang ta a. Ram chhung inrelbawlna chu Alexandra kutah a awm ta a. Russia ram chu buaina, manganna leh harsatna hlirin a lo khat ta a. Thuziak mi Gorky te mang ang lutuk chuan Leo Tolstoy an rawn thin a, ani lah chuan hmangaihna pawimawh zia hlir a lo fah zel si a. Russia ram lal ber Caesar Nicholas lah chu mi zaidam tha ve tawp chi a ni a, a nupui hian ro a rial tai maw tih tur a ni ta si a. Grand Duke Dmitry leh Prince Felix te mang ang lutuk chuan Sangha zakua 60 kum December thla ni 20 pakua zanah Rasputin chu an thlem chhuak a. Prince Felix inah chuan wine an inpui a, a chhang ei turah chuan thihna ngei ngei tur, cyanide tur a dah a. Rasputin chuan a ei zawh vek hnuah pawh a la kham loh thu a la sawi ta cheu mai si a. Dmitriev leh Prince Felix te chuan a rap hian an rap tawh a, hlauhna chuan a thinlung a luh khung ta si a. Tih ngaihna dang awm ta hek lo le. Pistol in hmun leh hmunah an kap ta a, an kap hlum thei lawk lo leh nghal a. Rasputin chuan a kaptu chu a rawn bawh leh. A tawp a tawpah chuan Rasputin hliampui tual chu a zalh ta a. A ruang chu carpet in an tuam a, Niva luiah an paih ta a ni. Ni thum hnuah Rasputin ruang hi hmuh niin an postmortem a, a chuapah tui a awm a. Chumi in a entir chu Rasputin kha an lo kap hlum lo va, tuiah pawh a lo la dam a. Tui tla angin a thi tihna a ni. Rasputin khan a thih hma lawk khan hrilh lawkna thu hetiang hian a lo ziak a ni. Russia min ranin min that a nih chuan Russia ramah hian kum za tel in la lal ang a, i tu leh fa ten ro an la rel ang. Lal chhungkaw thlah zinga mi in min that a nih chuan nang leh i chhungte hi Russia mipuite kutah an thi ngei ang. Rasputin hrilh lawkna hi a thih hnu thla 15 na ah thleng dik a. Russian Revolution ah khan Russia lal chhungkaw zawng zawng chu tihhlum an ni ta vek a ni. Boney M frontman Bobby Farrell chu mak tak maiin Sanghnih sawm kum December ni 24 zanah tak khan Russia ram Saint Petersburg khua hotel room pakhat ah thi a chhar a ni. Rasputin kha 1960 kum December ni 24 zanah kahhlum a ni bawk a ni.